Sanama Ruati Lalpan malsawm zel rawh se. Amen. November ni 16 2024 kan chuang kai a. Zanina kan ngaihthlak tur Pathian thu kan thupui atan ringtu tawngtai rawh tih thupui ni dawn a ni. Le. Pathian siam Lal Isua thisena chhandamna chang te hian kan tih tur pawimawh ber chu tawngtai a ni. Engvang nge kan tawngtai ang? Tawngtai tih hi sap lehkha ziak tawngtai mi thlarau mi EM Bounds an tih chuan Prayer is the tongue of faith a ti a ni. Tawngtai kan tih chu rinna che chhuak, rinna lei tih a ni ta. Anih chuan kei Lalpa chhiat loh hian tawngtai tih a chhan Lalpa min siam tir dan chu Pathian hnenah Pathian nen ti ti rawh tih hi ni. Kan tawngtai hian Pathian nen kan ti ti ni chu. Hallelujah. Amen. Kan tawngtai hian ringtu in a tawngtai hian Pathian hi duh zawng tih tir tura tawngtai ni lovin ringtu in a tawngtai chiah hian Pathian panna zawn, Pathian a weak point kan tih Pathian chak lohna ber chu ringtu in tih tak thlak a a tawngtai a. Lalpa nang lo chu rinchhan tur ka nei lo, i hnen lovah tlan luhna ka nei lo. Nangmah lovah inghahna ka nei lo, Lalpa nang lo chu Pathian ka nei lo tia zawng zawnga ringtu in Pathian a pangchan a Pathian hnenah a tawngtai khian kan Pathian khi a awm mai mai thei lo. A mite au thawmah Lalpa che thin. Amen. Thawnkhat Petera bunga chang sarih ah nachinah dawt bik in a rawn chhiar. Anin a ngaihsak thin cheu avangin a ti. Anin a ti, ani a tih chu tu nge ni ta ang kan Lalpa khi a ni. Hallelujah. I mihringpui ten an ngaihsak lo che ni mai thei. Nangmah leh nangmah pawh in ngaihsak lo ni mai thei. Nikhatah kan kal, kan kidney tan a hriselna chu tui liter hnih in a ngai hei, liter khat chu hei hi a ni a. Hetiang um hnih hi a ngei ngeiin nikhatah 24 hours ah in a ngai. Kan in em? In lo. In lo lutuk. Mahni pawh kan inhmangaih lo. Ringtu mahni pawh inhmangaih lo chuan engtin nge hmuh theih loh Pathian chu kan hmangaih ang? Mahni pawh inhmangaih si lo engtin nge kan ringtu pui chu kan hmangaih thei ang le dawn vek a ni. A ba vek a ni mai. Anih chuan engtin nge kan hrisel thei ang? Pathianin tui in tur min pe a, tui nge kan in ang zu? Chaw nge kan ei ang kuhva? A tha zawk kan tana tha tih theihna leh tih duhna hi Lalpan Isua nun min pek a tel vek. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Engvangin nge kan pianthar hnu hian tui kan hnawl a, engvangin nge a mawi kan tih zu te kan in a, beer te kan in. Pa pakhat chu ngati nge zu in a ti a, zu in lai hian beer a lo ka in. Tlai tin ka in a, ka edik chhawng lo. Tlai tin in pawh edik lo chu ka paruat a buai thlak. Khawvelah hian ringtu i dam chhunga i edik atana ka duh chu tawngtai hi edik rawh. Ringtu hi a tawngtai tam chuan a tawng tlem thin. Hallelujah. Ringtu tawng tam an tawngtai tam ngai lo. Ringtu tawng tlem hi an tawngtai tam thin. Ringtu tawngtai tam rawh. Eng hunah ngei tawngtai ang? Hun bik a awm lo. Ka zun lai ka ek lai pawn mi in speaker engtik hun nge i tawngtai thin? Min zawt a ka lawm e, engtik hun nge ka tawngtai loh ngai ka ti tawp mai. Vawiin tukin zing pawh ka ni nen, ka ni te pahnih nen, kai ka nau nen kan palin kan chhuk thla kan ti ti a, chuti chung chuan ka pulpit pheikhawk chiah tun tum hi ka rawn keng a. E khai ka ni vawiin chu hei slipper thar te min ti a, Pathianin ka ni hmangin min dawt a ni. Pathianin a let tam takin malsawm rawh se. Amen. Kan ti ti chung khan kut leh ke ka la nei te, ka ni te nena Ṭiau a chhuk thla thei hi a, ka lo la awm te. Aaa, an nau nu hi tehkhin nan edik emaw misual deuh emaw a pasal buaipui emaw ni la chuanin min kalpui duh miah lo vang. Mahse zawng zawng a Lalpa hmangaih mi ka lo nih avangin ka bula kal te kha nuam an ti em em. An tan engmah chengkhat mah pek theih ka nei lo. Nimahsela keimah Deborah i ni lovin keimah chhung awm Lal Isua kha an hmu tlat. Hmuh theih loh Isua kha he ka taksa hian an hmuh avangin kan bula awm te hian nuam an ti a. Manhla te, papaya te min rawn pe. Hei silipar thar te min pe ta nih chu. Ka ni chumi kha mi min pe ro ka an ti miah lo, min duat an chak engvang nge he in hma a ding mek hi khawvelah Pathian bak hmangaih a nei lo va, Pathian bak rinchhan a nei lo vangin a rinchhan Pathian hian nangmahni rih khawdar khawtlang hnenah Lalpan thu a sawi a, Zanin tlai pawh hei ka Pazawla te ka nu ka ni zingi ten chaw ei min sawm a, bawkbawn thalai an lo chhum a. Bawngsa an lo chhum a an kang bawk a, chawhmeh tui tui an lo siam a nih chu. Pathian hming fak reng rawh se. Ringtu tawng tlemna tawngtai tam rawh Lalpan a duh ang che. Hallelujah. Amen. Daniela kha Daniela bungruk ah a inziak thlap a, kan chhiar tawh lo mai ang a. Daniela kha zel bang zut tir an duh. Kuva ei em ei si lo, zian a zuam zu si lo, zu in lai kan en thla ang, an ti dawn lo kan ti na zu in miah lo. Inkhawm zana a inkhawm loh hun kan chang anga a pilh leh bawk lo, a hna eng ang khawpa tul pawhin a pilh duh lo reng reng. Daniel-a kha mak lutuk mai, Babylon ram thenah khan Mi 120 VIP committee member an thlan zingah mi pathum thlan tlin zingah Daniel-a kha thlan tlin a ni tlat. Pathian hming fem rawh se. Amen. Daniel-a kha an ram chhung a ni lo, raltlan tlangval a nih kha. Raltlan a nia khatah nupui fanau neiin awm a. Miten a hun lai chuanin raltlan a saw, raltlan a saw an ti ang ni mahsela Daria mit, Babulon ram chhunga lal ber Daria mit kha Daniela chungah a fu tlat. Daniela khan kung fu a thiam pawh ni lo, ka pachhiam avangin karate a thiam pawh ni chuang lo, a thiam pawh ni chuang lo. Daniela kha a hman loh zia mai chu khatih lai khan tur ang hian mobile phone nei sela maw, hello aw hello aw a ni e ni e aw a hman loh. Mahse chuti khawpa mi hman lo Lalpa chawisan Daniela chu enge tih? Ni khatah vawi thum a tawngtai a, a room ah a thingthi a, ka va duh em? Pathian hma a thingthi thin Daniela, Pathian hma a tawngtai thin Daniela kha mihringtu hma ah mah thingthi lo. Ringtu tawngtaina thingthi rawh. Thingthin tawngtai thin rawh. Mihringpuite hmaah i ṭhingṭhin a ngai lo ang. Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Ni khatah vawi thum a ṭawngṭai a hman lo. Keini ni thumah vawi khat kan ṭawngṭai em? Daniel-a'n ni khatah vawi thum a ṭawngṭai, ni khatah vawi thum a ṭawngṭai. Keini ni thumah vawi khat exam a hnaih chuan Lalpa min pass i tir rawh, mark tha min pe rawh. Nu leh pa ho in naupang ho school fee leh eng emaw mamawh an neih chuan ka fa tan, ka ka fanu tan kan fate zu in deuh kan hmuh leh an pian thar nan zu an ngei, an pian thar nan pawh ni chian a zu an ngei nan an tawm thin. Motor kan mamawh na Lalpa motor min pe rawh, a motor dahna tur pawh kan nei der si lo. Khawvel hu a pa rawngbâwl John Park a Pu John Park Evangelist John Park a i zawl ah a rawngbâwl na te min lo hruai ve lawp lawp a dam lo tawngtai dawn phei chuan min hruai ngei ngei a sap tawng ka thiam pawh ni chuang lo John Park mi in min ko lo nangmah lo min ko che ka program a full ve lutuk Deborah come come with me John I am not calling they call you they only call you I am not with you ka ti a duh lo. Please join us and translate. Sak tawng pawh ka thiam chuang lo, let tawp mai rawh. Kan Mizo pa pakhat thih sualin a la tawh a, John pa khan min tawngtai chuan a dam dawn a ti a. Min zui rawh a ti, ka zui dawn lo che, ka duh lo. Min by force a ka zui ta. Chuta ka han let chu ka zak rum rum a, ka ngawi a. A tawngtaina kha turu em? Pathianin kha dam lo pa chanchin kha Pu John Park-a chu hmuh tir vek a. Pathianin hausakna pe che a, thlarau bo manna ni hmang lo va. Vawiin thleng a nun tir che kum 70 chuangin engtin mah rawngbawlna a khi pen lova, i hausakna in leh lo i pawisa zawng zawng te khi i thihsan mai dawn. Lalpan nun a phal tawh lo che. Mission rawngbâwl tur thlarau bo man turin camping crusade ah te pawisa pe turin Lalpan a ti che. Rawngbâwltu dawt tur che Lalpan hausakna pe che i ui kawm zel a, tuna i natna i thihpui dawn. Ka pa ruat chu chu lehlin a ngai ni Mizo tawngin. Tunge let ngam ang ka pa? Sap tawng a sawi ka hre lo ni lo ka hria. Kan Mizo tawng dai na chuan kan peh hel a, Korea pa chuan peh hel lo reng direct direct kha a ni tawp. Keini chu Dawtbik khatin kan tawng dai na he lawngbawl tu hi haw daih rawh san mai. Korea ho chuan turu em. A tawngtaina chu ka let duh a, mahse a dam lo te chhung kha min hretu leh ka mi hriat em em an hausa lutuk a ni. An dam chhungin hna thawk dawn lo pawh ni se la an neih kha an dam chhung a daih ang tih khawp a mi hausa tu an ni. Lehlin a ngai ka ngawi chuan pa ka Deborah engvangin nge i silent a engvangin nge i ngawih? Ka hlau si a nih chuan kan let ding ta ka peh hel deuh a, Lalpa i fapa hi chance i pe a, nimahse tunah chuan i hnen rawn haw hun ta ka tia ka la peh hel a, John Park-a khan Mizo tawng a thiam miah lo na Lalpan hriatna a pe a, kan haw chu John Park-a'n room-ah min hau lo, Deborah Mizo society min in rawn bawl suh. Pathian thu chu a thu ni langin huang rawh min ti ta a ni chu. Mittui hi tla ve. Chu kan tawngtai sak hma chu rei vak lovah chuan beidawngin an haw ta a, tunah chuan thi ta a ni. A fate hian tun thlengin min zah khawp mai a, an nu la dam nan an nu pawh hian Vawikhat chu rinna thlai chi zanga chu min pe ve. Chu pawh chu a ui lutuk min pe lo phal si lo. An tan chuan zanga chu nep lutuk breakfast ei man vel a ni. An pa anga thih dawn hunah chuan min la ko ve khawp ang ka ti a. Ka sawi duh chu maw? Tawngtai kan tih hian kan duh zawngin Lalpa tihtir kan tum a. I tawngtaia Lalpa tihtir i tum hi lo inthlak thleng tawh se. Nangmah ngaihsaktu che Pathian nen khian ti ti rawh u. Thian dun kan ti ti hian tehkhin nan ka paruatna nen ti ti pui la rawngbawlna hlir sawi ila a tui lo maithei upa tawh ta a. A nau boral ta a ni tani Ka chanchin te sawipui ila maw? Rawngbawlna ni lo Pathian thuphung te an rih khawtlang chanchin te sawipui ila chuanin ka play fawng a rawn ti ti char char mai thei. Ka man hriat thiam em le? Ringtu kan nih avanga kan tawngtai Lalpa kan ti ti pui a, kan duh zawng ringawt kan sawipui a, Lalpa motor min pe rawh, phone min pe rawh, bike min pe rawh, kawr thar min pe rawh, Christmas thawmhnaw min pe rawh. Min pek tawh chungah mah lawmna chang kan hriat loh chuan kan ti ti pui pa khian min pek bal dawn in ring em? Lalpan hriat fiah tir cheu rawh se. Hei hi pawimawh ka ni. Kan unau kan ti ti a, Pathian thusawi hlir ka ti ti pui chuan ka nau hian sawi tur a nei lo. Hla chanchin ka han sawi pui chuan tui tila u chumi hla chu ka duh chumi chu ka lo zir ti a. Kan Pathian hi kan tawngtai a nih chuan a hnena kan tawngtai a nih chuan Lalpa i thu ang zelin tiin Amen nun i nei ang u. Chuti lova kan duh zawng kan tih tir reng chuan Israel fate kha Pathian hma an tawngtai mai lo. An ei chak Lalpa vawksa rep, bawngsa rep, arsa, rih sangha min pe rawh. A perfect an dil zawng zawng a pe. Nimahsela Lalpa i thu ang zel ni rawh se an ti tlat lova. An nunna ah khan cherna pe sin. Kan tawngtai hi chhanin awm thin ni mahsela kan tawngtai chhana awm hian min petu Lalpa a ropui em? Nge kan tawngtai hian kan duh zawng ringawt kan dil nge le? Daniel-a a tawngtai khan maw ka va duh em? Pakhatna lawmthu a sawi a ni. Hallelujah! Hallelujah! I lawm ang u! I lawm ang u, lawmthu i sawi ang u. Lalpa hei leh chen min buai lawmthu i sawi ang u. Peter pakhat darkar thum chuang ni khatah neten a tawngtai a. Ka pi, i tawngtai a hmai sawn pawn kan hre lo. I tawngtai rei thei ropui si darkar thum te i tawngtai a. Eng eng nge i cham? Rei in ti maw? Ka chhip atangin ka ke thlengin tin te sam te mit hmul beng a vaiin ha te Lalpan zum thei thei min siam a, darkar thum i tawngtai rei min tih khan ka taksa ringawt chungchangah Lalpa hnenah lawmthu ka sawi a. Engmah ka la dil hman hleinem. Kan Pathian ming fakin awm rawh se. Amen. Tawngtai kan tih hian maw Lalpa min pe rawh, min pe rawh i ti reng lo ang u. Hetah hian tawngtai kan tih hian kan Mizo tawnga tawngtai kan tih hian Pathian hnena thil dil tur ang hian kan lo inngai tlat. What is the meaning of prayer? Prayer is the the tongue of faith, rinna lei chu chhuak tihna a nih chu. Pathian min fak em rawh se. William Carey-a'n eh George Muller-a'n ti hian a lo sawi a. Kan tawngtai hian Pathian kan phone a. Bible kan chhiar hian Pathian phone kan pick up a ni ti. Kan hre thiam em? Ani chuan ringtu hi kan tawngtai ngawt ngawt a ni chuan Pathian hnenah kan duh zawng hlir kan sawi ang a. Pathian duh zawng Pathian aw hre leh tur chuan Bible kan chhiar a ngai ni chu. Pathian hi fak ram rawh se. Ka han belh hlak ang a, Daniel-a khan a tawngtai thin lai khan A pawng ka tawngtai ngai lova Bible hi chhiarin ka ring tlat a nih chu. Hallelujah. Amen. Tum khat chu Daniel-a kha jail-ah an thlak dawn a ni. Sakei bang nei pukah an thlak dawn a. An thlakna tur case kha mi thil a ru pawh ni lo, pawi a ru pawh ni lo, games a khel nasa lo tuk pawh ni lo, zuin a ching tih pawh ni lo, chhungte thu awi lo, nu leh pa zah lo, kohhran a hmusit, pulpit ah a e tih pawh ni chhung lo. Daniel-a an manna tur chhan kha maw mak deuh mai chu. Daniel kha a tawngtai nasa lutuk avangin case in awrh tir a ni. Hallelujah. Keini chu min man dawn sela kan tawngtai lo lutuk avangin min man zawkin kan Hallelujah. Pathian hi tha sin tawngtai rawh. A ni na ti Lalpan a ngaihsak thin cheu vang mihringin min ngaihsak loh lai pawhin Lalpa chuan min ngaihsak a ni. Pathian hming hrilh ang rawh se. Amen. Tumkhat chu damlo pakhat kha damdawiin ah ka kal a, phaiah te ka beidawng a ni tia min rawn phone a min rawn bih a. Damdaw doctor thiam zawng zawng a sawi char char a, chutia a sawi hnu chuan ka mang ang lutuk a. Pathianin a hmang che a, nangmah kaltlang hian Lalpan damna a chantir thin, damlo te an dam thin tih ka hria ka rawn bia che min rawn ti ta a, ka lawm e ka ti. Kei chu ti damtu ka ni lo, Lalpa kaltlang mai ka ni ka ti a, Mizoram chhunga khaw pakhat a ni a, a khaw inhre chuan in lo phone pan anga buai thlak ang. Mizoram a doctor zawng zawng ka beidawng vek a ti a, ni khat chhungin an zawng ta a, min hmu thei lo va, Inah haw la thlen inah pa a fapa te inah an thenawm a fapa te in bul chiah a mi te kha min lo hre chiang a min lo pan tawh thin avang khan Lalpan lo tih tam avangin an lo hria an inthlahrang lutuk kha kan lo hre lo kan unau in kan vak kha lo an inthlahrang engmah kan hre lo mahse kan thlen khan kan feel thiam ta ni thlarau sual an tam tih kha kan hre thei ta hemi sawrkar hnathawk ho awmna quarter hi hriak kan tihna kan tawngtai ta. Kan va tawngtai sak zan atang chu tun thleng hian engmah thawm ri va kan hre tawh lo a ni. Pathian min fawm rawh se. Kha quarter a lo cheng tawh kha thihna tha lovin a lo thi a. Kan mu chiah thei zawh te si lo hi kan rizai hi kan blanket hi a rawn kan ke kan khuh vek pawh hi kan ke a blanket chu tin a rawn a rawn pawt zel a ti. Tu hi hla ka nia. Ramhuai hi awm tak tak. Mahse, keini Lalpa chhiahhlawh te kan va tawngtai a, chung thawm pawh chu engmah awm tawh lo. Pathian mi fak rawh se. An in kan thleng a inkhawm hma chiah in kan zung chiah a, kan zung chu an bathroom ka han lut tur chiah kha dum lian deuh hian lut suh lut suh min tih ang hian min hnar ang hian min hua min dan tum ang hian a awm a ni chu. Ka feel thei ta engmah ka sawi duh lo va, ka nau hian hlau palh ang ka tih a ka sawi duh lo va. Mahse mak an inah chuan worship kan han nei ta, Pathian hla kan han sa, kan tawngtai hria kan han thih chu a zan an mua engmah chutia engmah kan hre lo, in neitu pawn an sawi lo. Mahse tawngtaina Lalpan a chhan zia chu maw? Min ngaihsaktu Pathian hian kan tawngtaina chhan zia chu kan tawngtai sak a. Chutah an fanu thlahrang hre thin ber chuan kan inhmu leh a, U Debo, a mak lutuk an in thlahrang tih hi ka hrilh miah lo chu mahse min tawngtai sak zan atang kha thawm engmah an tawh lo a ti ta a ni chu. Hallelujah. Ringtu tawngtai rawh. Tawngtai lova tawngtam ringtu te hi ramhuai na ngan lutuk. Kan tawng tam chuan maw mi kan rel thin a ni kem? Hmeichhia phei chu kan mak khawp mai a, baiin mi rawn in phur ta sela, oi a mipa chu engtinge hmeichhia sa duh theih tih vel mai a thawmhnaw chu hain a kan hmeh zawk a tih vel te hi maw a awm thei. Mipa ho sneaker saw ka in bun zawk in a kan hmel a baih saw ka mawi ve. Intinge in thar tin sak theih si pian zuar em ni? Intinge vai nei thei le sumdawn na tha lo an ti ni ang. Mi malsawm dawn kha kan lawmpui thiam miah lo. Ringtu i tawngtai tam chuan mi chhiatna ni lovin mi thlimna i hmu thiam dawn a ni. Hallelujah. Amen. Daniela kha a tawngtai nasa lutuk avangin Milem Pathian be lova Pathian nung dik tak a biak a tawngtai avangin case in aw tir ta a, number four case a ni lo, CPA case a ni lo, Bairuk case a ni lo, a tawngtai nasa lutuk avangin Daniela kha an man a, Sakai Bagnai puk ah an thlak ta a, an lal ber Daria khan remtihna zungbun kha a nem ta a. Sil a chhut a ni zawng vawiin. Chu thu chu Daniel-a bengah lo thleng ta a, Daniel-a, Ui halo halo, ka pu min lo tawngtai pui rawh, Kohhran te u hei Sky Banei pawh ka min thlak dawn, thlak ka ni lo nan min tawngtai pui rawh u. Oi tawngtai mi te u chawlai min lo tawngtai pui teh u, Sky Banei pawh ka pumpelh hlauh theih nan min tawngtai pui rawh u, a ti miah lo a. A tawngtai dan ngai thlapin Sky Banei puk a an thlak hma leh an thlak dawn tih a hriatchian hnu pawhin, A room ah a lut a, Jerusalem lam hawi a tukverh a hmang a, a tawngtai a, a chimṭi a, Pathian hnenah lawmthu a sawi a ni. Hallelujah! Hallelujah! Kan tawngtai avang hian harsatna kan pumpelh ang tihna a ni lo. Harsatna ina a hneh loh a ngam loh Isua nun hi keimahni ah hian champion pui thei tur Lalpan chakna min pe dawn a ni. Pathian hming ka lawm rawh se. Na theuh theuh sin ringtu tawngtai thin i nih chuan Natna khan a control lo vang che. Natna chunga thu neitu a Lalpan a siam dawn che a ni. Hallelujah. Daniel a ka sakai bak nei puk ah an thlak ta a. Pathian chuan puk a thlak lo turin hna a thawk thei. Nimahsela Pathian chuan maw a thil tih, a thil siam, thil nih phung hi thlak thleng lam ai mahin ringtu zawk te hi huaisenna min lo pe thin a. Daniel a ka puk a thlak lo zawng ni lovin puk a thlak siin dawi zep miah lovin kan uar ang a, khami zana sakai bak nei ho kha an lawm zia chu Daniel a zuk thlak a, sakai bak nei ho khan an lo dawng a nih chu, sakai bak nei ho khan Daniel a rawn thlak information an lo au a niang. Sakai bak nei a lian deuh pathum kha an bung bu a maw? Sofa chungah Daniel a khan zuk thlak a nih chu. A tla thawih mai a. Chungah chuang vel a, zan khuaiin tlaivawn tawngtai an nei ang. Blanket atan mi pahnih an awm ang a, a chungah pali vel an awm ang a. A thenin khawngte, a thenin keyboard an tum ang a. Hei tawngtai mi Daniel-a'n kan puk min rawn fang tlat an ti ang a, san piauh pawh an lo chhum pawh a ni ve mai thei. Khami zan khan Daniel-a rim te kha mi mihring rim angin an hre lo. Pathian nena ni khat a tlem ber a vawi thum tawngtai thin Daniel a rim kha Lalpa rim a nam tlat a. Hallelujah. Mihring thisen rim a nam lo. Sakai bang nei ten ei tin ah an tin lo va. Sakai bang nei te khan Daniel a khan ei em? An ei em? An ei lo. A ket veng chu an mang ang tih pawh sawi lo va, an lal ber Daria zawk kha a mu thei lo va, a lo pawng sen tei var a, a to zing khua lo var khan, Daniel! A rawng i bawl thin i Pathiana chuan a chhan chhuak thei che em? Aw lal ber, ka Pathian chuan min chhan chhuak. Aw lal ber i chungah pawh engmah tihsual ka nei lo. Chhuah thu rang takin an ti ta a, an la chhuak ta. Pathian hming chu dam rawh se. Tawngtai mi Daniel-a hian pukah an thlak dawn avangin a harsat tawh mek avangin Pathian hnenah a tawngtai tam chuang lo va. Pukah an thlak dawn tih harsatna a thlen hma nikhata vawi thum a lo tawngtai a addict tawh kha. Pukah an thlak dawn pawhin a tawngtai tam belh chuang lo va. A chiri chiam a, a vak kual chiam a, tawngtai a theihnghilh pawh a ni chuang lo. Regular pum hman takin Lalpa hnenah ringtu Daniela kha a tawngtai. Hallelujah. Lalpa nen leng dun thin, Lalpa nen ti ti thin, Lalpa ring nan tlat Daniela kha sakei bak nei ten sehna chang an hre lova, him dam takin a chhuak ta. Kan Pathian min fakin a mawlh se. Daniela hektu mi za. Sawmpakua patling hlir an van zawh em? Patling ho pa ho zanin a aw pawimawh zia. In thutluk Pathian nena a dik phawt a, in tawngtai tam chuan in thu decision in siam, in sum phiat che thutlukna in siam kha in nupui te, in fa te, in makpa te, in mo te, in tu te zawng zawngin an zui vek rawn cheu vangin. Daniel-a hektu te patling 119 te thutlukna kha dik lo va, an nupui nen an fate nen makpa chhungkhung lo kaw lawng chu rih ho deuh awm hian hei rih ho hi makpa chhungkhung an nei tam khawp mai. An tu leh fate zawng zawng nen Daniel-a hektu tawngtai mi dodaltu kha mi 119 te an nupui fa naute nen sang chuang mai an ni ang, a sing ten an ni ang, pukah an thlak a, Bible kha chhiar rawh u. Sakai bang nei pawh ka buan thleng hman lo. An kawr leh an kawr kilh thleng khan sakai bang nei leh ei zo vek. Pathian thu awi Daniel-a kha him taka zankhua a an lo duat laiin Pathian thu awi lo tawngtai ngai lo inti Kristian te erawh chu puk mawng pawh thleng hman lovin sakai bang nei an lo ti darh vek an ei zo vek. Pathian thu hi a chak a ni. Ringtu tawngtai rawh. Pathian mi fel rawh se. I tawngtai avang, Bible i chhiar avang, taksa ngeia Pathian thu i awih a, nu leh pa thu i awih avanga dotute i nei zel ang. Nangmah dotute kha do leh suh. Lalpa thuangin kal miah miah rawh, kal miah miah rawh. A ti leh lutuk a ni, saw nu saw pa saw a tawngtai reng mai, a bethel reng mai, biakinn ah pawh tlaivarin chawhmaiin a tawngtai reng mai, a kal sual a nih saw an tih tur khawpin tawngtai la. Ka tawngtai a ni tih sawi ngai miah lovin i nunah miten danglam nan hmu dawn a ni. Hallelujah. Ringtu tawngtai rawh. Tawngtai mi Daniel-a a him laiin Tawngtai ve ngai lo mi 119 te leh an nupui leh an chhungte zawng zawng chu kha mi ni khan bawm pawh ni loin sakei bawm nen a ei zo vek. Pathian hian tawngtai mite chu min hum thin. Hallelujah. Tawngtai ngai lo te chu Lalpan hum ngai lo. Engvangin nge tehkhin nan ka pa hi ka bau ka hi miten pa ah rawn man chiah sela Ka pa tiin a rawn pawmin pa ah rawn man chiah sela chuanin chutiang anga pa atana rawn vuantu che chu ka pa hian an chhiat an thatin an thla vang lo hauh sak ang. Mihring dinhmunah pawh kan hrethiam a ni. Tawngtaina nen Lalpa hi pang chak rawh u hnenah tlan rawh. Tuna i harsat i mang anna i natna ru i buaina i nuna sal tang anga i inhriat tlatna sual bik, chawngtlai bik, khawvelah pawh Pathian ngaihdamna, Pathian hmangaihna chang phal lo khawpa i inngaihna i nungchang lui zawng zawng nen Lalpa hmah i sual kuangin Lalpa hnenah tawngtai rawh. Pathian khian ngaihdam thei lo a nei lo. Pathian hming fakin awm rawh se. Aniin a ngaihsak thin cheu vangin in mang an na zawng zawng. Ka va lawm tak em, in mang an na tlem te ti lo. Aniin a ngaihsak thin cheu vangin in mang an na tlem te emaw, in mang an na zeuh zeuh emaw ti lo va. Aniin a ngaihsak thin cheu vangin in mang an na zawng zawng ama chungah nghat vek lo ti. Kan mang an na zat ve ni lo, kan mang an na zawng zawng kha Ama chungah nghat a tawngtai a hlah tur Lalpan min ko a ni. Pathian min fkawm rawh se. Kei Lalpa chhiahhlawh hi pawisa nei lovin sponsor pawh nei lovin Bible school ka kai a, ka ei chak te pawh Pathian ka hrilh a, missionary ka thawh lai kum nga ka thawh lai pawhin Rom eh ni love Psalm number 81 chang 60na. Nangni chu buh chang rumin ka chawm ang cheu nga, lung chu lung chu khawi zuin ka ti thlei ang cheu tih thu kha ka zung chanin ka kawk a. Lalpa, bawng saruah si ka ei chak em mai. Jacques Muller-a pawh i pe a, William Carey-a pawh, Hudson Taylor-a pawh mission field-ah i chawm alawm le. Ka i fanu hi min chawm ve ang che Isua hmingin ka ti a. Ka tawngtai ta mar rei vak lova, bawng saruah si. Container maw box te box kha kar hnih chhung ei tur hi bawng saraw si Lalpan min rawn ti a ni chu Hallelujah Guitar pawh ka nei miah lova ka dil a guitar Lalpa sen chi a body te aw ka ti a ka tawngtai ka dil a ka tawngtai ka dil tih an hre miah lo chhungkaw khat in rinna thlai chi a guitar chu min rawn ti a a awrhna hrui kha ka lo tawngtai thei kilh daih. Mission field ka chhuah thleng khan a hrui kha awm lo ni chu. Tawngtai hian uluk ngai lutuk a. ka dil leh a, ka bial fan tur ka feel kha zau lutuk ang in cycle ka dil leh a Lalpan mal min sawm a. Bethel a ka va riak kha baby hum nei chhungkaw khat khan rawn tawngtai ve a, kan hawn ang che nang hi Pathian mi i nei min ti a, min hawn a. An inah san piauh in min lo duat a, khual lian thlen hian min lo thleng a, anmahni halkha hla an sa a, Pathian kan fak a. Khami tum ka awm engmah hal ka tawng pawh ka hre lo va, Pathian hla kan sa a, an sangha dil te ka tawngtaina Lalpan Bethel atan a lo ko va, an sangha tui zawng zawng an sangha zawng an phet fai vek a, foundation an din a, a chim zel a chim zel a, rawngbawltu ropui an tih ang chi, an hming sawi a chi lo, founder te pawh an lo sawm nasa mai an mahniin an sawi vek a ni. Chutiang ho an tawngtai pawh tlawlh zel foundation chim zel chim zel kha nang hi Lalpa mi mi hman i ni min ti a min hawn a, rawngbawltu ropui founder hial in an tawngtai theih loh kha kei ve mai hian ka han tawngtai a, kha mi tum kha mak lutuk hemi ka chhip sam leh van hi vanram hi an rawn indai a ni chu vanram hi hla vek la. Ka tawngtai lai khan ti hian ka chhip pah hianin vanram hi a rawn hung hian awm a ni chu Pathian min hruai rawh se ka feel thei a ni chu chuan ka tawngtai sak a a nu thla rei vak lo ah mi pakhat e sorry kan tih tunah Malaysia pasal fanau nei awm a chu nen tawngtain kan va kal leh a chumi kan tawngtaina in chu in khat leh khat pawh hian leihlawn lo indawn a rawng colour nalh deuh nen rawng nalh deuh te khan Riah theih khawpin nuam in Bethel mawi tak Lalpan min rin sak a ni. Pathian mi fka rawh se. Chu mite chuan, chu mite bul lawka baby hum hawng te chuan ka tawngtai tih pawh an hre lo va, Japan cycle kan tih Japan bing kha te tak te kha min la thlai chi pakhat min tuah. Siamah hei hi min lo tawngtai sak rawh. Tia Japan bing ka uar ka ka awk em em kha Lalpan min ti a. Mahse tun thla chhung hian ti thla khat chhung hian hetiang ang Japan cycle 20 kan mamawh baby home tan an ti khai a thla khat pawh awm ta lo tun thla tir ani tun thla chhung an ti si in va hmanhmawh leh si ve aw 20 lai nge tam si hetiang a tawngtai tu kha ka ka thla phang a ni chu. Mahse, he Bible chang hi ka hre reng a ni na ngaihtuah thin teu vangin in mang an la zawng zawng ang a chawng an la tho. Lalpa chu mite chuan cycle 20 an mamawh a, naupang ho school kal na tur heng naupang hi rawngbawltu tur an ni a, khawngaih takin pe rawh aw ka ti a. Bible chang nen ka tawngtai sak a, mak deuh maiin chumi thla chuan an hnena rawn kal ngai miah lo an vawi khat tawnna sap ho kha a group in an rawn kal a. An haw dawn hnaiah baby room chu an zawt vek. Engin mamawh, engin mamawh an ti a. Rinna thlai chi cycle min tuh tu te chu an lo zawt ve a, cycle kan mamawh ti engzan nge an tia 20 an ti. A ni lo la chuan cycle lei ni tur dollar chu min ti a, kan lei nghal an ti. Hallelujah. Amen. Kei chu tawngtai tu ka ni. Kan Pathian khian a ti hlawhtling a ni. Hallelujah. Amen. Van atangin cycle a rawn tla thei lo. Pathian hian maw ringtu hi tawngtai turin min duh. Tawngtai rawh. I tawngtai kha Lalpan a chhang duh a ni. Hallelujah. Amen. Naupang pahnih an awm a, tawk ber atan. Naupang pakhatin, Ka nu ka pa chumi chu ka mamawh, pencil ka mamawh, Ball pen ka mamawh, notebook ka mamawh a hrilh zel a ni. A u zawk chuan i hau thei e, a te tham tham thil hrilh suh ti. Ka sawi loh chuan ka nu leh ka pa an hre hlei nen. A u zawk chuan a nei lo ta. Ka nu leh ka pa hian an hre vek alawm, an fa ka nia. Ka sawi sawi ngai hlei nen, ka box in en ve mai anga, dil dil ngai hlei nen. A zo, exam ah pawh pencil nei lovin, pen nei lovin a buai a ni. A rawn harh chhuak chiah. Ka nu leh ka pa'n ka mamawh an hria lo, ka nu leh ka pa an ni a, ka mamawh engkim an hria. Kei hian ka dil ka dil a ngai lo ve, titu zawka khan nu leh pa hnenah engkim thlen a pawimawh zia rawn hre chhuak ta. Kan thil thiam em? Ringtu mi tam tak engmah Pathian hrilh ngai lo, Pathianin min hria lo tia lungawi mahsela thenawm leh ringtu puiten malsawmna an dawn ve leh a, Malsawmna dawngte thik leh tlat si. Tawngtai tlem bawk si hi ringtu awm theih ni chu. Tawngtai tam a thupui lo tawngtai fuh an rawn ti leh bawk a. Fuh tur chuan maw tawngtai tam a ngai asin. Cycle kan zir a chuan kan zir a, vawi nga vawi sarih vel kan tluk chuan kan khup a pilh thei phawng a, kan thiam ngei ngei a ni. Ringtu tawngtai rawh, nasa zawkin tawngtai tam la, i dinhmun intheihnghilh khawpin tawngtai rawh. Kan tawngtai hun a pawimawh tak chu. Dawt bika i tawngtai chuan dawt bika dinhmunin tawngtai suh. Dawt bik a, dawt bik a, a siang a, maw tu in vaiin kan i biak i pawh ni sela, rawngbawltu kan vai, ka paruata pawh ni sela, ka paruata dinhmun a tawngtai tur ni lova, kan aiawha lal hma a ding Lal Isua dinhmunin kan tawngtai a. Keini hmuam chung ni lovin, thla dah hmuam chung ni lovin, ka fai tak, rilru thianghlim tak, taksa thianghlim takin tawngtai rawh. Nule, nangmah dinhmunin tawngtai suh. Nangmah dinhmun chu i mitthla te khan naupang kha i va kai ang i ha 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 i sa te kha i peng a bui tha. Lal Isua dinhmuna kan tawngtai hian kan tawngtaina Lalpan min chhang nghal thin. Hallelujah. Chuti lo va maw kan dinhmuna kan tawngtai chuan kan sual te kha kan pawng Lalpa min ngaidam rawh ka sual a ni. Kan sualna khan Lalpa kan va kai harh leh a, i sual em mai nang chu lo awm mai mai rawh min ti mai thei nia. Kan tawngtai hian Lal Isua aiawhin kan ding a ni. Lal Isua dinhmunin kan ding a ni tih hre thar leh a. Hallelujah. Helai tak hi kan chhang tha em em mai a, a tawp kharna ah tekin a kan headmaster Siachi chiau a hnenah lehkha kan tawn dawn ta hello Siachi headmaster kan fapa a dam lo va chutiang ka teh chuan ni khat leave hetah hming sign tu ah khan Siama pakhat tal hei pui tur lo chuan a lo pawm duin in ring ang em naupang hming in dil ila a duh ang em nu leh pa hming pakhat khat sign a ngai ang em Isua'n ka hming in engpawn dil chuan a ti i hming ni lovin a tawpah khan Lal Isua hming in ti rawh. Isua avang Lalpan mithlingah min pawm a ni. I tawngtaina pawh Isua hmingin ti zel rawh. Chu chu Setana la ngam lo a ni. Hallelujah! I natna chungah pawh khan Lal Isua hmingin hau rawh. Hetah kan falam tawng ka duh thla chak a tih hi thla ramhuai hmui thla kha Isua hminga kan hau chiah kha thla cham siat tihna a rak sei. Hallelujah! Chu chu Lalpa min rawn ti dam rawh kan lo ti thin a. Natna Nangni ramhuai natna zawng zawng deuh la Isua hmingin ka hnawt chhuak a cheu in ti ang, in puang dawn a ni. Nangni ramhuai in la va ramhuai na hnai bawk che si a, a bul thlak lo vek ang chu. Lalpan hriat theih tir cheu rawh se. Amen. Anih chuan ringtu chu awm mai mai tur nge tawngtai tur nge kan ni le? Ringtu thatchhia ai chuan ringtu tawngtai mi hi Lalpan a duh. Vanram kai tur chauh ringtu ai chuan tawngtai mi ringtu zawng zawng a mahni inphat a Lal Isua dinhmuna Lal Isua kal thlanga Lalpa hma tawngtai mi mi hrat khawp hi Lalpan a zawng a ni. Pathian hming hian rawh se. Kei Lalpa chhiatloh hian sponsor ka nei miah lo. Vawinia pawh Aizawlah kan awm a ni. Thla tin singkhat inlawm an pek a ngai a.